Pasaltha Ralbunga, Bung 47 na, Ziaktu Machuana Hrahsel. Ralbunga te pathumin Thahdo khua Saihapuian han kai zet chu mahni hnam tih dan chawi sanga mikhual ngai thei lo zet mai khu an lo ni a. Lal inchhung an awm lai atang chuan boruak tha lo zawnga inher zelin Lal chhungkua meuh ralthuam nena an thuhnuai hnu pawhin an boruakin zia awm lama pan thei chuang lova. Ralbunga te ho pawhin dan chep an nih miau avangin anmahni sahimna zawngin theihtawp an chhuah a, in hial an hal a ngai ta. Beisei loh takin mei chuan thli a ko a ni che kang chu a rawn thaw ta hiau hiau mai si. Rei lo teh mahse mei alhpuitu atan zawng a tawk viau mai a, in dang a man kai ta zut mai le. Chutia in nga dawn a man kai takah chuan Saihapui nu nau lam chu an tap ta chuah chuah mai a. Tlangval tha chak te lah tui chawi turin tuikhur lam an pan zut zut bawk a. Tlang chhip a awm an nih miau avangin an tui lakna lah a hla kher mai nen an va buaiin an va mang ang tak em. Mahse mi chapo te ngawh ngawlna hian chin lem a nei lo a ni che kang chu. Pasal tha Ranga leh a kawi mi 14 te chuan Lal chhungte pawh ngaihtuah tawh bik hek suh. Ralbunga te ho chu Lal in hnuaiah fawvai halin meikhua ur chhuan tum a. Ngurkhuma chuan tui lo leih vatin Ranga te ho la in duh angin an nun mai thei lo nen. Mahse Lal inah lah chuti lua tui awm bik hek lo. Meikhu rawn chhuah theih hun chu an nei ngei dawn tih a lang ta reng mai a. Chutah zet chuan Lusei sahuai luhlulna chu rawn chhuakin, Aw le, tunah zawng kan che peng nun hial kan lak a tul dawn e. Lal chhungkua erawh him taka kan chhuahpui a ngai zawk ta nih hi tiin Lal Lukapui zawnah lah mi panga zetin hriam lek sain an lo chang bawk a. Thahdo ho hian thal an la hmel hriat loh nge an hmang thiam lo zawk ni dawn? Tumah thal chawi an awm hauh lo va. Muzuk fei leh chem a let zawnga kawm van mai an lek far mai a. Chutah chu Lusei pasal tha pathum tan chuan a awlsam phahna tur a ni hlauh thung si. Ralbunga leh Ngura chuan faisa engemaw zat han ak nghal thuaiin Lalpa hnenah chuan tunah zawng I mite ngei pawhin an pawisa ta lo che nih hi. In himna in dap a ngai ang tiin an vai a phelhin in hnuai lamah lah meikhu nasa tawh nen. Mualkil ho te lah an khur nasa tawh bawk nen tlan chhuak lo thei lo an ni ta. Ralbunga chuan, Ngura nangin hnung lam veng la, U Hmingliana'n sir lam Pawn lama min lo changtu te saw kan bi tum ange tiin a thal fang chuan Lalmuala phen pawh nei lova thah do val panga ding chu a han kap thal ta tawp tawp mai zawng an che hman lo chiang kher mai. Ranga kawi mi 14 bakah tumah helam ngaihtuah awm hek lo. In kang la inzual lama pan zel a, in dang awm an kai zel nen. Khuala a rawn thim takah phei chuan an buaina a zual hi a ni ber tawh mai a. Chutah mi panga an tluk takah chuan Lal inhualtu thenkhat Ngura leh Hmingliana thalfangin a lo den ve takah zawng rang ho te pawn buai kher mai a. Chutah Ralbunga chuan Lalpa chu tunah chhuak thuai ula in sahimna zawng rawh u a han ti tuar a. Hma hruai zui a, Mualkil te pawh chuan zuiin Lal chhungkuain an rawn dawt leh a. An hnu dawlin Ngura leh Hminglian an rawn kal thung. Ranga ho te lain an lal emaw, Mualkil emaw hre hrang bik suh, an chempui leh fei nen an rawn bawh ta mai si. Ralbunga chuan a hma lama rawn lawrh eih chu a lo sat vir hlawp hlawp zel a. Mualkil te erawh an thal zo chu ni tawh mai a. Ranga ho lah pali bak an awm tawh bik hek lo. Chutah Hmingliana chuan Lal chhungkua chu tlan thuai rawh u a han ti a. Lalpa tlan tur chu ranga kawi pakhatin a fei a rawn khawh puat chu Ngura chuan lo vaisawn tum mah se thim hnuaiah zawng a lo dang thei ta bik lo. Lalmangpua tlan tur hnung lamah chuan a va bur ta ngur mai a. Chutah zet chuan Lal chhungte tlan leh thei reng awm lovin Lalnu Ari leh Lalfanu Bati chuan a pa chu bawi sawmin chutah zet chuan Lusei sahuai thinrim chu a rapthlak kher mai. Ranga hote lamah chuan lim phei nghal zawkin an ke lam hlir a han tum tak tak mai chu chung lamah lah Hmingliana leh Nguran an lo veng nen tha do val ke tliak te chu an let ta tawp tawp mai a. An han rak nasa em em mai nen Ranga chauh a awm ta tihah chuan Ralbunga chuan. Ka zuah hauh lovang che tia panin Rang lain a fei chu a rawn hawlh ve nghal bawk a. Ralbunga chuan rang a fei rawn hawlh chu lo chhawk sak mial mialin a chelhna kut bul thleng a han chhawk zet chu rang a mak ti lutuk chuti taka mihring che rang la hmu ngai hek lo. Lo beih let mai nachang pawh hre lo hian a lo thlir hi a ni tawp mai a. Ralbunga lah thu hniam zawkin rang a ke pakhat a han sat tliak rum mai zawng. Thahdo pasal thana tuar au khek ruah ruah chuan Thahdo khaw pum a fan hneh ngei mai. Ralbunga la in la duh tawk mai hek lo. I va rak ring thei ve, a la na tawk lo va ni awm e tih pahin ranga ban rek chu han zum sak leh thawtin. Chutah zet chuan Thahdo pasal tha chuan tlawmna thu leh manganna thu te rawn au chhuahpui vawn vawn a. Ralbung lahin khatiang khan damni chhiar tawh ang che tiin a kalsawn san ta hmiah mai nen. Thahdo tlangval ke bung paruk zet te chiau vawng vawng thawm pawh a reh ta huai a. Lalmangpua chu fei chuan a sahuatah lo fuh lo hlauhin hun eng emaw chen zawng a che hleih thei dawn lo tih erawh a hriat mai a. Hmingliana chuan a hnawksak chin an zo a ni mai awm e a han tih lai chuan. Thlang lam atanga rawn rak chho tlangval paruk vel chuan an rawn bawh leh ta mai a. Mahse, duh tawk a Lusei pasalṭha pathum han che mai zawng. Anni mi paruk lek chuan an tan harsatna a thlen lo kher mai. Mahse, englaiin nge ralbunga awm chu a lo thler hman tih hriat loh hian khap aia thui mah hian a lo inrin thla ruak mai a. Thisen lah a lo chhuak duh kher mai nen Ngura chuan Kha hliam i tuar e lo tiin a rawn bawisawm takah chuan Ralbunga pawhin a hre ve chauh a ni. Chutia Ralbunga hliam tuar Hminglian an han hmu chu a thinrimna rawn chhuak thar lehin mai mai chuan tih pahin an lal buaipuitu tur tlangval lo kal hriam kawla hmuh hmuh a han sat kun nghal ngawih ngawih mai zawng. Thahdo ho chu an tlan darh rang leh kher mai. An mualkil te lah tumah nun nei reng an lo awm tawh lo nen. In pawh sawm vel a kang hman tih ah chuan eng tin tin emaw an inthelh mit thei ta mai a. Ralbunga puan ven lah a thler nasat em avangin a ven chhan ber pawh a lang dawn dawn mai a. Chutah Lalnu chu han au that that in tuman hriam lek tawh suh. Kan khual te hi misual an ni lo, keimahni zir loh vang a ni a han ti takah chuan Thahdo ho pawhin an hriam chu leiah pai thlain kut ruakin an lalpa chu lal in lamah an zawn chho ta nghal a. Lal fanu batin chuti takah ralbunga te a tira an hmelma emaw an tih an tan an han ding leh a hmuh zet chuan a ngaisangin a ngaina tak zet zet a. A puan thahdo lal puan ngei mai chu ralbung atan rawn la chhuakin, Ralbung lain ka duh lo, a ngai lo ve, lo tih mai chi niin a hre bik si lo. Khatia an inbeih lai kha chuan engmah zahna tur kha a awm si lo. Tunah zawng zahna tham a nih miau avangin thahdo puan mawi zet chu a veng ta chat mai a. Lalpa buaipui pa chuan an bawlpu chuan ralbunga awm thler chu a han buaipui mawlh mawlh a. Tlangval te pawn in kang an han tih mih theih takah chuan ruang seng hawina lam buaipui zuiin Lusei chi peng khat an nihna lo langin tlawmngaihna ze mawi tak nen an che ta sung sung mai a. Ruang sawm dawn zet awmin tlangval te kut bung pali awmin An pasal tha ber rang a lah a ke mai ni lo, a ban lehlam chu ralbunga khan zum zetin a lo hlawi sak kha a ni bawk a. Tunah zawng khawkhat pasal tha kha kut dawh ngai dawn hialin a hun a hmang dawn riauin a lang ta. Zingkhua han var meuh chuan Lalpa Mangpua chu lo harh leh viau tawhin tawng erawh a la harsat hle mai a. Lalnu chuan lo be thuai thuaiin engkim a fel tawh e. Hahdam takin awm rawh a lo ti thuai a. Lal fanu ba ti lah ralbunga zunah uai a ni hrim mai a, zah pawh dawn thei lo a ni ber mai. Ralbunga bul hnaiah zel a awm chawt mai a. Ralbunga pawhin eng emaw ti zawng tak chuan hnar har ti viau mah se, mi pakhat Thanpui tan a nun a lo pek tawh vangin engkim hrilhfai vek chu tha a hriain a hrilh ta mial mial mai a. Bati lain mittui tla par chungin, Ka ngaisang zual sawt che, Lusei pasal tha dik tak zawng i lo nih hi. Nangni ang hi keini khuaah hian awm ni se zawng kan va thlamuang dawn em a ti ve vawng vawng mai a. Tukthuan bar zawhah mipui lo pungkhawm hnenah Hmingliana chuan. Chi peng khat hetianga inhmelmak hi kan duh ngai lo. Keini pawhin kan sahimna tur kan ngaihtuah a leiah nun chan an awm ta nual nen, tuna chinah chuan unau angin i khawsa ho tawh ang u a han ti a. Lal fanu hmeltha pian dik mawng vawng taih mai chuan Lal ai rawn awiin engkimah an thiam lo va nih dan te, Lusei pasaltha te nun dan leh chet dan kha an tih ngei ngei ngai a nih thu te sawiin Tun chinah chuan chi peng khat kan ni angin unau angin kan awm zui tawh ang a han ti a. Ralbunga chuan tlangval te ko hrangin thal hman dan te, a siam dan te hrilhin ralthuam hlauhawm tak a nih dan zia te a han hrilh pah mawlh mawlh bawk a. A hlauhawm dan zia phei chu zan lama an khual lusei pasal tha Ralbunga ten an hman khan an hrechiang hle tawh zawk a ni a. Ngurkhuma lain Lusei chi peng te reng reng chuan dikna leh huaisenna neiin hmeichhe chak lo lakah zahngaihna kan nei tur a ni tiin a lo fuih ve bawk a. Zan lam boruak reng hre tawh awm lo takin inpawh takin zan lama an inbeihna hmun ngeiah chuan an ding ho thei ta. Kawng laka an mamawh tur te Lal fanu chuan fun sak hlawmin chumi chawhnu thlang herah chuan an chhuak ta a. Khawi lam nge pan mai tur tih lah an hre bik hek lo. Thah do ho lah an zawt duh bik hek lo va. Ngurkhuma chuan he lam mual hi a lan dan maiah chuan a dam deuhin a lang e tiin chu lam chuan zawh ta ngawt mai a. An chhuah hun a tlai tawh bakah kawng awm sa zawh an nih loh avangin hmanhmawh lutuk an ni lo bawk a. Hahchawlh pawh kan mamawh ve alawm tiin thim hnuaiah zawng kal zui zai an rel duh bik lo va. An riahna tur lek buk han sualin tui takin an mu ta siai siai a. A tuk va ṭian an han tho chu an harh ṭha hlawm viau mai. An taksa hah pawh zangkhai hawkin an hria a. Chutah Ngura chuan kal siam zui mai ang u, a remchangah kan bar mai dawn nia. Thahdo Lal fanu Bati chawhmeh min fun sak pawh kan la ngah hi tiin kal an siam zui thuai a. Thui fe an kal hnu, ni pawh her liam dawn hnai tawh tihah chuan silai han puak ri khawk raih raih an hre ta. Hmingliana chuan khawi khuai emaw zawng kan hnaih tawh ni awm chu a han tih lai chuan silai puak ri an hre leh ta tlat mai. Hmingliana bawk chuan sawi zawm lehin, Vawi hnih a puak ta tlat mai. Eng emaw ni dawn chu aw, an saka a lian viau a ni ang a han ti a. Silai rawn puak zui that that an han hriat leh takah zawng eng emaw fel lo awm tih hrilh hriat an ngai tawh lo. Chu lam pan chu an tan buaina tur niin hre mah se, pasal tha nuna bet innuai rep rep lam a kawh miau avangin khaw dang reng an hawi thei bik lo. Chu silai ral hla taka rawn puak lam pan chuan chak fe in an kal leh ta sawk sawk a. Silai ri lah a la chawl lo riau mai a. Mahse a puak ri atang rengin fung li nga bak niin a lang lo va. Ralbunga chuan sabei an ni hauh lo mai. Inral sai an ni ngei ang a han ti a. Midang ngaihdan pawh a ni ve chiah mai. An tum hmun an thlen hmain khua thim ta der mai a, an beisei aiin silai puahna hmun chu a lo hla fu mai nen. Chutia khua thim takah chuan silai thawm pawh reh zui ve mai a, patlingna tuar han rak leh vawng vawng erawh an hre leh ta zeuh zeuh mai le. Lenglen hun an nih meuh chuan an piah maiah hian ral atanga in au lang lang chu an hre thei ta a. Chutah Hmingliana chuan, Kan chipui ve ve an ni ngat mai. Engvang teh kher chu ni dawn maw? Mahni leh mahni inbeih fo mai zawng a va tul lo em a han ti a. Ngurkhuma chuan, Kan inrawlh ve kher hi a tul lem em maw ni le? Kan tan lah tute lam ve ve pawh kan hriat loh an ni miau mai si a. Kan chetsual hlauh phei chuan a zia lo dawn em mai a han ti a. Ralbunga chuan, Kan tel ve emaw, tel lo ve maw, kan inbarh lut chu a nih tawh hi tiin hma lam a pan zel mai si. Chuti lai chuan pa aw lian fe hian, In pe rawh u, hual beh vekin ni tawh, a nih loh chuan kan that vek ang che u a han ti lung lung a. Chumi hnu rei lo te ah chuan an hual beh lama mi ni ngei tur hian, A nih leh, kan tlawm e, kan inpe dawn e, kan inpe anga kan lakah hriam min lek leh tho si lovang maw a han ti a. Pa Awlianpui pa lah chuan, In duh a thul e, in inpek loh leh in thi vek anga, in inpek lah in kan kutah in awm dawn a. Kan duh dan danin kan ti mai ang che u, engmah sawi theiin nei lo va han ti a. Ralbunga chuan insem darh vat ang. Hual hnai ila hriam lek lova sawi fel dan kawng awmin ka ring a han ti a. Rang takin an chan tur lam an pan zui ta sang sang hlawm a. Chutah pasaltha Kalkhang Liana, Buang pasaltha chhuan tawlawl chuan hmanhmawh takin rawn chhuak thuai rawh u. In ralthuam leiah dah vek ula. Finrawl chu in tum chuan in chak lo khawp ang a han ti a. Hmun nuam pasaltha Rotlaia chuan, A nih leh kan chan a chhe ta zawk si a. Lusei pasaltha chuan kan thutiam kan buah che lo turah ka ngai tiin A nau mi 12 vel zet tur nen chuan ban pharin an rawn chhuak ta ṭham ṭham mai a. Chutia hmun nuam pasal ṭha leh a kawi te an rawn inpek takah chuan Buang pasal ṭha Kalkhangliana chuan hnehsawh zet hian, Nang pasal ṭha tawn hriat la cham tak Rotlaia hian ka lakah eng nge tih theih in beisei ve reng reng ni. Khawnge ka sal tlan chhuakin lo hum te chu a han ti ṭhat ṭhat a. Rotlaia lah zam hmel reng pu bik hek lo. Lusei chi in mahni chipui ngei sal a neih zawng a sual thlak ti ve lo vem ni? Pasal tha khual thang inti ngat tan phei chuan zahthlak in i hre lo vem ni? Khawi lamah nge an tlan darh tak ka hre hauh bik lo mai a han ti a. An piah deuh atanga buang val pahnihin sal mi pasarih zet an rawn nawr dawt dawt te chu an rawn lang thuai a. Chutah Kalkhangliana chuan, Khanglang chuan, Nangni leh keini khua hi inhnaih te mah ni ila kan inngeih ngai lo hrim hrim. Tunah lah kan sal tlan chhuak te lo manah kan kut a hlan awm takin ni laiin in lo la hum duh hrim hrim pawh hi ka then in ti rim. Khua leh khua kan insam mai a ngai a nih hi. A chungnung zawk kan awm hma loh chuan kan inmil thei dawn lo. Kei khawkhat pasal tha ka awm a, nang lah khawkhat pasal tha i awm bawk a. Hetah kan pahnih hian bul kan tan ang a ti khur khur mai a. Darlung lal nin vang a chhuak ta, in sawm zet te chuan buang khua hi lo belin Zopui salan hruai mi pasarih leh hmeichhia pahnih te tan zawng buang mite lo sual nen Darlung ai mahin a hrehawm ta zawk si a. Chutah intiam ruala tlan chhuah tum an nih laiin an hmeichhia te erawh khawdai maiah an nang leh hman si. Mipa te lah in tlan chhiat zui mai loh chuan an chunga thleng tur hre sa vekin an hmeichhia kum upa lam tak tawh leh nulat hre ve rual chu ngaihtuah hle mahse an tlansan lo thei si lo. Chuti an tlan zel lai chuan hmun nuam pasal tha Rotlaia te ho mi 18 zet ram chhuak te bukah tlu lutin An ni lain chutia mahni chipui, mahni chipui vek hlau thla barah lo tlu lut na fam chu an thla vang lo hauhah lo biak fel sak theih mai an beisei a. Buang pasal tha nun rawng Kalkhang Liana leh a ho mi 30 zetin Rotlaia te buk an hmuh phak atanga thlirin an sal tlan chhuak pakhat lo chhuak zawk an han hmuh chuan engkaw sawi set set lovin an rawn kah chilh ta mai kha a ni a. Engmah sawi thei ta lo chu hmun nuam lam pawhin a theih dan dan a lo insaseng pah a, lo inven ve ngai ta si a. Buang val panga zet tlu tawhin hmun nuam lam paruk an tluk hnuah a tam zawk na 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 chuan nang chingin heti hian an awm zui ta lo ni. Buang lam pawhin silai fung thum bak an nei bik lo va, hmun nuam lam pawh chuti bawk. Buang lal chuang ngura leh hmun nuam lal ngur sai lova hi an naupan lai ta tawh inhria inkawm ngeih tak niin lal fapa ve ve an nih avang erawh a khawkhat bel thei lo niin lalna an chang a, an pa te khua atanga an han indan dawn khan inthenawmah khawdin kha an duh vangin hetiang hian inhnaih takin indo khauh theih zawng hian an lo awm kha a ni a. Hun engemaw chen zawng an thawk ho tha viau a, ral lakah pawn him phah viau reng a. An khua lah in za nufa awm vel ve ve niin indawr tawk tak an ni bawk a. Mahse hun a lo her tak zelah an mualkil te leh pasal tha chungnung duhna lo lian chho ta chuan inhuatna an karah tuiin vawi tam tak innuai hial an lo tum tawh thin a. Mahse an lalte ve ve inthian thatna avangin chhiatna tawp khawk zawng an la pumpelh thei hram hram zel a. Buang pasal tha Kalkhang Liana pa hun lai atang khan Buang lam rilru suk thlek hi sawi danglam niin Lusei an khawtia pui te reng reng hlauh rawn nih duhna leh. Pasalṭha ropui langsar larh nih duhna lian tak a neih chhohna chuan hmun nuam nena an inṭhian ṭhatna pawh a tichhe zawnga hma laiin hmun nuam pasalṭha leh a hote ram chhuak lo changin an lo that ngawt mai a. Chu lah inzep hauh lovin a tih ngei a nih thu leh a ngam chuan phuba rawn la rawh se tih vangin an khaw inkar boruak nuam tak chu a tichhe zo ta vek mai a ni. Hun a han kal ve leh deuh hnuah tuman phuba an rawn la ngam dawn lo emaw tih laiin a beisei loh takin an inah an rawn luh khung a, a lu an rawn tan ve leh ta mai a. Chumi hnuah chuan inhuatna leh inveh tawn zauh zauh pawh an nei zui zel a. Kalkhang lian a rawn lan hnu hian an rawn pawng pawrh thar leh ta hluai mai hi lo ni. Chutiang pasal tha nun rawng, ho ngah ve tawk lakah chuan lal meuh pawhin en liam mai mai loh chu tih theih an nei tam bik hek lova. An pasal tha te chet dan hi tha ti vak lo mahse lal tan pawh han khap reng sen leh khap reng ngam har ve bawk a ni. Kalkhang liana lah an chhe khua pasal tha langsar ber niin an hmelma ber khua atanga mite hriat hlawh pasal tha an rawn chhuah ve leh tak zelah chuan Pasal tha mahni lo indah sang tan zawng tui taka muthilh mai mai thei ni tawh lo. Rotlaia lah kalkhang te aia la nau zawk a lo nih bakah a tuana tha in hma sawn chak kher mai nen. Huatna thinlung paisa tan zawng a laka hun tha zawn reng mai loh zawng har tak tur a ni hrim awm e. Buang Lalpa hian fanu a nei ve loh lai hian Hmun nuam Lalpa erawhin Lal fanu tlang thang hat khawpa hmel tha Chawngvungi a lo nei rawl nen. Hei ringawt pawh hi Buang pasal tha tan chuan thinrimna tham a tling a. Chutah an sal tlan chhuak te a nauten an han hruai let leh lai chuan Kalkhangliana chuan heng kan sal mai mai lo humtu te hi phuar vek rawh u. An pasal tha rotlaia kha zawng silai nen lo veng ula kan inhmachhawn ngei a ngai. Lusei pasal tha ah kei aia theihna nei sang an awm tur a ni lo a ti tun tun mai a. An sir kil thum atang chuan Lusei pasal tha vanglai la hmang dawn chauh te chuan thaza zek zawk takin an lo thlek ran hlawm a. Hmun nuam mi te an puar zawh chuan Kalkhangliana chuan an sal tlan chhuak zinga an hotu en ber mai pa nih pawhin a la upa vak lovang tih tur chu han phih dak awrin a han beng zui nghal thuai mai a. Chu pa lah chuan zam hmel pu hauh lo hian, Min that rawh, i duh tawkin kut min thlak rawh. Mahse mahni chipui ngei sal a nei a, mi chhawr bak baka a chhawrtu leh diriamna tinreng a enkawltu khua hian in thil tih rah hi in la seng ngei ang a han ti ve a. Kalkhangliana chuan, Heng luai min chhang ngam a ni maw tih pahin a han beng zui leh thuai a. Chutah pasal tha Rotlaia chuan, Mahni mihring pui hmusittu hi an hmui ngil ngai lo. I duh leh ka chungah hian tuan ta che a han ti tuar a. Kalkhangliana chu a thinrim kher mai. A milu lak chem phawi zawkin, Nang hi hmachhawn tlak pawh i ni nek lovang tih pahin a rawn pan nghal a. Chuti lai tak chuan a kalna turah chiah hian thalfang phek a rawn bur ta chat mai le. Chutah Hmingliana aw lian thum zet chuan, Tu mah kha che tawh suh, hual beh vekin ni tawh. Nang kha i chempui kha dah nghal rawh a rawn ti ta phut mai a, an phawk tlang hlawm kher mai. Buangval lam ten hmun nuam silai an lo lak sak vek avangin silai chawi mi paruk te chuan an sir tawn tawn chu melh zak zakin chutah Ngurkhuma chuan an chak lam atang chuan in ralthuam dah thuai rawh u a han ti leh ta mai a. A hma mi lah an thlang lam atangin aw a rawn chhuak a ni si. Mak ti taka an hawi zak zak laiin an sir lam atang hian Ralbunga chuan, In va luh lul awm ve, kan dawh theihna hian a tlin lo palh mai ange a han ti leh phei chu mak an ti leh zual ngei mai. Chutah pasaltha pathum te chuan thawm dim tak an awmna sawn kual zelin Aw ti danglamin an rawn auh zel takah chuan Kalkhangliana meuh pawh che sawn ngam tawh bik hek lo. Tute nge in nih? In lakah buaina kan nei lo ve a han ti a. Ralbunga chuan, Kan lakah buaina i nei lo a ni mai thei. Keini chuan i lakah buaina kan nei. Lusei chi hmusit a, mahni chipui diriamtu tawh phawt chu kan buaipui zel thin. Ka sawi nawn tawh lo vang. Naute u, an hriam an dah loh chuan kap nghal ang che u a han ti zui a. Chutah buang val silai chawi ban bul hnuai tihrawl tlang zawk chuan a han kap zui a. Chu pa silai chu leiah tla nghal dawtin Tunah a han tih leh takah chuan Kalkhangliana chuan duh tawk rawh u. Kan ralthuam kan dah dawn e a han ti ta chul mai a. Hmingliana chuan, In pasal tha dinna ah khan in ralthuam dah vek ula, nangni chu in dinna ngaiah bawk in ding leh tur a ni a rawn ti a. A sawi ang chuan an rawn ti ta sap sap mai a. Silai fung ruk zet chu an han dah hnuah an thal leh chem te an dah zel a. Hmingliana chuan an ralthuam dahna lamah rawn chhuah pahin, Tu mah finrawl chhuah tum awm hauh suh ang che u, a han ti lai chuan an hnung lam atang hian Ralbunga leh Ngurkhuma chuan Buang ho chu an lo phuar nghal mial mial a, an ni lah hawi let ngam hek lo. Chutah Rotlaia chuanin Hmingliana chuan, In cheng rang la in min han pui ta che, a han tih chuan Rotlaia zawng an phuar ve lo kha ni bawk a, a rawn che rang kher mai. Mahse Rotlaia pawh hian tute nge tih hre bik hek lo, a rilru zawng a nuam bik hauh lo va. Chutah Hmingliana chuan, Kha le, kan unau midangin sal an tih te khan Chengrang leh Ralthuam la in a bak khan khing ho khi han phuar rawh u a han ti a. An thin a rim tlang ve tawh bawk a, an che nghal sawk sawk hlawm a. Chutah hnung khirh zo ta tihah chuan Ralbunga leh Ngurkhuma pawh lo langin Buang lam leh hmun nuam lam phuar hlawm ve ve chu enin Ralbunga chuan, Enge inchunga harsatna lo thleng hi? Lusei vek hetianga in awm tak mai. Zah pawhin zak lo vem ni a han tih lai chuan Kalkhang Liana pasal tha chapo zetin pathum lek an ni tih a han hriat chuan a thin a rim thar ngei mai. Tute ngei in nih, min hmachhawn ngam in awm em a han ti lung lung a. Ngurkhuma chuan lo ngawi mai mai rawh. Chu chu i himpui mial mahna, i inhrosakna zawng zawng kha kan hre vek a nia. Tu mah nang hmachhawn ngam lo tur kan awm lo. Kan duh kan sawi hunah nun i thlak hlelh loh leh kan pathum zing atangin i duh ber min hmachhawn thei ang a han ti zet chu. Kalkhang lina lai chu a na ngah ngah ngei mai. Hmingliana chuan sal ho chu enin tu sal nge in nih, in zalen tawh e a han tih chuan An zinga pakhat heng luaia Kalkhangliana kut thlak pa chuan, Buangah kan mite pahnih an la awm a han ti a. Hmingliana chuan, Khawi khua nge in nih a han tih chuan, heng luaia chuan, Zopui khua nih dan leh darlung atanga buang an kai dan a han sawi zet chu Ngurkhuma chuan, Kei hi darlung fapa an tih thin kha ka ni a han tih chuan, an hriat tawh hnu ang an lo ti hlawm bawk a, Ngurkhuma kha i ni maw? I niin ka hre reng a an han tih chuan Ngurkhuma chuan, Ka khaw mite chunga kut thlak zawng ka en liam mai mai thei hauh lo. Buang khuaah chuan kan luh ngei a ngai a nih chu. Heng zingah hian kut thlakah diriamtu cheu an awm em a han ti a. Mi pahnih chuan buangval pali zet chu an kawk ta ngar mai le. Ngurkhuma chuan chu mite pali chu han pawt hnaiin an phurna chu han zai chah sak thawt thawtin Heng luai leh a naute hnenah chuan an ti ang chiah cheu chuan ti ve rawh u a han ti a. Heng luaia chuan Lal fapa tawk rawh se. Kan chipui an ni a, phuba lak kher a ngai lo ve a han ti a. Ngurkhuma chuan A ni aw tiin chu mite pali chu a han hnek lir nghal tawl tawl mai a. A kut thlak an a kher bawk a, han tho leh ngam reng reng an awm lo. Chutah Ngurkhuma bawk chuan, Tunah zawng Zopui khua ngei kan din leh tawh e. In za chuang kan awm leh tawh a. Hei Lusei Sahuai tia mite sawi luai luai, Ralbunga leh Pasaltha Hmingliana te nen Zopui khua kan khawsa ho a han ti zet zawng. Lusei Sahuai an tih huai huai zawng an lo hre ve vek hlawm a, an hlauh hmel a ni ta ber mai. Chutah Ralbunga chuan, Buang pasal tha khan i duh han thlang rawh le. Tu mah kan cho hmasa ngai lo. Min ti lui tlat tu te erawh kan zah sak thin a han ti a. Kalkhang lian atan zawng tu mah han thlan mai tur an awm lo a ni ber mai a. Nangni nen buaina kan nei lo. Hmun nuam lam nen zawk a ni kan buai a han ti a. Hmingliana chuan, Engkim in thu leh hla kan hre vek a, anni nen pawh buaina in nei lo. I chapona leh i suahsual tukhum pawn vanga buai mai mai in ni. I duh chu thlang vat rawh a nih loh zawngin mualpho takin inkhua kaiin ka kai thleng ang che a han ti zet zawng. Kalkhang liana thla bar hla mitmeng chu a rapthlak hial zawk a. Mahse mahni lo inngai ropui ve tawk tak. Chutiang khawpa ngaineptu a han tawn takah chuan a nun kal zel tur ngaihtuahin khaw eng hmu ngam dawnin a inhre lo va ni chek ang chu. Lusei sahuai an tih ngei kha ka lo hmachhawn ange a rawn ti a. A phuarna phelhin a hriam an han pe a, Kalkhangliana lain hlauh rukna nen hmachhawn a ni bawk a, Ralbunga zawng a khing pha lo deuh chu ni e. A thal leh tawp tawp mai thin a, Ralbunga chuan hriam reng a la ruai duh lo. Duh ni se a nghawng pawh a sat bung daih thei tawh a. Kalkhangliana ke zung tang a kawl hnam hmawr chuan a lo kik keuh zel a. A thi duh riau leh nghal nen. Na taka a tih duh loh avang erawhin Kalkhanglian atan harsatna thlentu ni bik lo va. Tlawm mai la tum bik lo chu ngur a ning chuan Thiana zo vat teh a han ti a. Kalkhangliana chem rawn vai lai, a chempui humna kut zung tang ṭil ṭhawt chuan Ralbunga chuan lo sat a. Kalkhangliana tuar rak ṭhawt chu Ralbunga chuan a ke lehlamah han chhuk sa lehin A ke zung tang fai thaka a han sat leh zet zawng. Pasaltha rua khau zet Kalkhangliana pawh rum dur dur chungin tlawm thu au chhuahpui ta chul mai a. Chutah Ralbunga chuan, Ka nun ang che. Mahse i nun dan pangai ang mai a khawsak leh chuan, Kha tu pasal tha tan pawh i beih tham dawn tawh lo kha a han tih lai chuan Zopui mi buang lam sal silai chawi lai pakhat chu puak durin Kalkhangliana lu bur chu a darh suau a. A silai mu tlang chuan buang val pakhat hrawk tak chu dengin a nghawng a thlep zui nghal hnawk bawk a. Hmingliana chuan Rotlaia chu i naute phuarna phelh tawh rawh le. Zan in chu kan awm ho mai lo zawngin a han ti a. Rotlaia pasal tha dam tak chuan Teh reng e, faisa lah kan ngah a, engtia hmalak zui chi nge ni ngai ang? In hmel ka hmu thei chu ka lawm kher mai a han tih hnu chuan a naute phuarna chu han phelh a. Chutih lai chuan Ngurkhuma kut thlak tur lo mi pali te chu an thiante hnaih lamah an lo tawlh ve sat sat a. Hmingliana chuan, Heng luai i naute nen han phuar leh rawh u a han ti zui a. Ralbunga bung 47 na a lo tawp ta. Kan chhunzawm leh thuai dawn nia.